Awle tunah hian hei Korin khua Tirhkoh Paula te hun laia Korin khua kha kan fang dawn a, lai hian entry ticket hi euro 15 India pawisa chuan cheng 10,000 zanga a ni a, hei hi Ancient Corinth Archaeological Site and Museum tih a ni. Aw tuna kan thlir mek hi Korin khua an sumdawnna hmun an dawrpui a nih chu. Helai hi a chhawng a sak a nia hnuai lam hi dawr a nia chung lamah hian an riak thin e an ti a. Tirhkoh Paula pawh kha puan inzuarin heng lai Korin kawtthlerah hian Korin khawpui kawtthlerah hian thahnem ngai takin chhun lamah hna thawk a zan lamah Pathian thu a puang chhuak thin a. Awle, CMS Holidays and Greece Tour neiin tluang tak leh nuam ti takin hun kan hmang a. Athens khawpuiah te hun kan hman hnuin Athens khawpui atangin Korinth khua kan tlawh a, tun tumah hian Bible-a lehkhathawn tum hnih lai kan hmuh. Tirhkoh Paula'n Korinth khua mite hnena lehkha lehkha tum hnih zet a thawn. Korinth khua kan tlawh dawn a, kalkawnga kan chet velna te, Korinth khua leh chhehvela hmun pawimawh te hmanlai Tirhkoh Paul a hun laia Korinth khua te, tin tunlai huna Korinth khua te leh an hmanlai an kulh te, tourist te hmun pawimawh tak tak te kan thlir kualin kan tlawh kual dawn a ni. Chung kan tlawhna video chu tun tumah hian thlir theihin ka rawn chhawp chhuak a, kan video hi a bul atanga tawp thlengin min lo thlir sak la, kan channel min lo subscribe sak zel turin thlirtute kan ngen bawk che u a ni. CMS Holidays channel thlirtu te chibai kan buk leh vek ka che u. Tun tum kan video ah hian Athens khawpui atanga Korinth khua kan tlawhna video kan thlir dawn a. Athens khawpui atanga Korinth khaw hlat zawng hi KM 80 vel a ni a, kar chuan darkar khat chuang hret tlan a ni. Korinth khaw chanchin tawi hian sawi teh ang. Korinth khua hian Bible ah hmun pawimawh em em mai a chang a, thluthung thuthlung tharah Tirhkoh Paula'n Korinth khua hi tum hnih zet lehkha a thawn a. Heng hun lai hian Korinth khua hi khaw lian tak, mihring sing kaw chuang awmna a ni e an ti a. Tuipui kama khaw awm a nih avang leh sumdawnna hmun pawimawh a nih vangin khaw nuam sa tak an ni a, he khua chengte hi an induh tawk viau niin an sawi nghe nghe a ni. Korinth khua hi BC 3000 hma lam atanga luah tan tawh nia sawi a ni. Paula khan Korinth khua hi AD 49 ah emaw, AD 50 bawr velah emaw khan a tlawh nia rin a ni a. Paula khan rawngbawla zin chhuah khan Korinth hi tum hnih zet a tlawh a, kum khat leh a chanve vel zet a tlawh tum hian a cham nia hriat a ni a. Korinth khua ah hian puan in kaiin inchawmin rawng a bawl thin a, tunlaia tent making ministry, Missionary kan tih te pawh hi pawla rawngbawlna leh khatianga mahni inchawm chunga rawng a lo bawl thinna tawngkam atanga lak a ni ta zel a ni. Tunlai Korinth khua Tunlai Korinth khua hi hmanlai huna Korinth khua atanga hmar chhak lam mel thum vela hla awm a ni a. Kum 1858 vela din tan kha a ni a, kum 2021 khan Korinth khuaah hian mihring 30,000 chuang deuh an awm a, hetih rual hian Korinth Municipality chhungah erawh chuan mihring singa sanga chuang zet an awm thung a ni. Tuipui kam a awm khawnuam tak a nih avangin khawnuam leh changkang tak a ni a, khualzinte tlawh pawh a hlawh hle nghe nghe a ni. Korinth khua hi an history, Greece ho history ah te an culture ah te hmun pawimawh tak chang a nih avangin tlawh a hlawh hle a. Tin, Christian te tan kan sawi tawh angin Korinth hi khaw pawimawh a nia Bible ah lehkhathawn pahnih ngawt kan hmuh avangin pilgrimage tura kal ten Korinth khua hi an ngainain tlawh hram an duh thin a ni. Chutianga Tourist tam takin an tlawh thin khua chu Korinth khua hi a ni. Awle, a thlirtu zawng zawng te chibai ule. Tuna kan thlir mek hi Korinth Canal a ni a. Helai hmun hi tun hma chuan tuipuia inkal pawhna hi awm lo avangin helai hi by road in an kal thin a ni. Korinth Canal chanchin tawh hi an sawi teh ang. Korinth Canal hi. TV lamah te, YouTube lamah te pawh kan hmu fo tawhin a rinawm a. Corinth Canal hi tuikawng siam chawp a ni a, Gulf of Corinth, Ionian Sea leh Saronic Gulf, Aegean Sea te inkalpawh theihna tura tuikawng siam a ni a. Hmanlai hmanlai atang tawhin he tuikawng siam hi ngaihtuahna an lo seng tawh thin a, hna an tan hmasak ber chu AD 67 na vel daih tawh kha a ni e an ti a ni. Amaherawhchu hman lak tak tak erawh chu 1981 kha a ni thung a, kum 1993 khan zawh fel a ni a, July ni 25 1993 khan hman tan theihin peih a lo ni ta a ni. Corinth Canal hi tangkai taka hman a ni a, lawng bungraw thiar inkalpawh nan Gulf of Corinth leh Saronic Gulf, Aegean Sea te inkalpawhna kawng pawimawh tak leh sumdawnna kawng pawimawh em em mai a ni. Tun hma chuan helai hi kein bungrua te thiarin an kal inkalpawhna an hmang thin a, amaherawhchu tuikawng hian lai ta a, chuta tang chuan helai ah inkalpawhna kawng tuikawng pawimawh tak hi an siam ta a ni. Tunah chuan eh helai lawng helaiah hian lawng kal tlang thei tawhin a tui thuk zawng hi meter sawm a ni a helai ah canal zau zawng hi meter 25 a ni a ah canal sei zawng hi ah kem li mel li a ni mel li a thui a ni tunah chuan hei hi lawng bungraw thiar a hma kual tak kal thin te by road a kal ngai thin te kha tunah chuan helai canal hmang hian an kal pawh zung zung thei tawh a ni a lema t v a kan lo hmuh thin te youtube a kan lo hmuh thin te khang kha a tak ngeiin a hmunah ngei kan han fang thei ta a ni a van lawmawm em. Corinth canal hi tlawh hlawh ve khawp mai a hei tunah pawh saw saw lampang rah leh lamah te sawn awm a hei lai pheiah hian awm bawk a keini pawn kan han tlawh zawh kan tlawh zawh mai a ni Corinthia canal crossing tih a ni. Thiamna tak tak nei turin CMS Computer Institute-ah lo zir ve rawh le. MSCTE Approved Institute kan ni a, exam turah result tha tak tak kan nei thin. Admission ti tharte hnenah exam inbuatsaihna lehkhabu tha tak a thlawna pek zel an ni. Hun rei lo zawka course zir zo duh tan kan ruahman sak thei. Course zir duh bik nei te kan ruahman sak thei. Thiamna tak tak nei turin CMS Computer Institute-ah computer lo zir ve rawh le. CMS Computer Institute, Mission Veng, Sikulpuikawn, Phone number, 8414 893 498. 897463 1467. Helai canal bulah hian ah tourist te lei duh zawng souvenir item te ah thil chi hrang hrang hei an mahni thil thar chhuah te an lo zuar a tourist te ah sum hmanna tur kha heng laiah hian ah sumdawng ten. Eizawn nan an lo hmang ve bawk a ni khawi hmunah pawh kal ila tourist hmunah hi chuan a thil zawrhna hmun hi a awm vek mai a helai hmunah pawh hian Corinth canal ah pawh hian Corinth canal bul velah pawh hian hei parking mumal tak a awm a hei a tlawhtu pawh kan tam a chuvang chuan parking mumal tak a awm a restaurant tha tak a awm a tin ahh. A tlawhtu te an mamawh an chak khai lamna tur souvenir dawr te thil chi hrang hrang dawr lah hian an lo siam a tlawhtu pawh an tam a chaw saw lampang rah leh lamah te pawh sawn mi an vei a ni. Corinth khua kan fang mek zel a hei an khaw ber a nih hi. used before they make the canal. Mm. Okay. Mm. Although Paul, mm. when he arrived here, oh. he didn't use that road oh. mm. because the port of Tiberias is from the side of Aegean. Oh. Corinth khua kan fang mek zel a hei Corinth khua kan thleng tawh a tun mai khan Corinth canal kan tlawh a hei khaw chhung tirhkoh pawl an tirhkoh pawl a hun laia a lo kal tawhna thin kawng te tin lawnga ah Aegean tuipui. a lawnga a kaina hmun te chung hmun te chu kan tlawh dawn ni video hi tawp thlengin i lo thlir ang a i mit leh beng a tlai ngei ang tih kan ring tlat a ni hei Korin khua a ni e hei le Korin canal a lawng a lo phei mek e hei Korin gulf lamah a lut phei dawn a nih hi he hei a mawi hle mai tui te hi pawh phut mai a thianghlim fim em em mai he khua a thiang mawi bawk si a. Tunah hian hei tuna kan hmuh mek hi tun hma helai canal an siam hma an kawng zawh thin a ni amaherawhchu canal an siam tak avangin helai ah tun hma in kal pawhna kawng thin erawh chu a tam zawk tih chhiat a ni tawh a tunah hian hei an la tih chhiat loh tlem lawm chu tunah hian hei kan han hmu thei a ni saw saw canal kha a ni a canal an siam ah hian helai kawng hi tam tak tih chhiat a nih avangin a dam thei tawh lo a ni saw lai canal china kan tlawh tak khami a zawm zel kha a ni tun hma chuan canal la awm loh avangin bungraw in thir tawn vel nan pawh sam te chhurin helai kawng hi an zawh thin a ni tunah chuan a lo awm tak avangin canal an siam tawh avangin CMS Holidays hi i lo hmelhriat ve tawh em? Kum sanghnih sawmparuka din tan tawh niin Government Approved Tour Operator kan ni a, Tourism Department in award a siam tawh tum hniah Best Tour Operator sanghnih 23 ah lawmman pakhatna, kum sanghnih 22 ah lawmman pahnihna dawngtu kan ni. CMS Holidays hian Minister, mla, Sorkar Department, Group leh mimal tur vawi tam tak kan lo neipui tawh a, Group, mimal leh chhungkua a zin duh te tan package kan siam sak thei reng e. CMS Holidays hian passport apply, visa, hotel, flights book kan ti thei bawk a, travel loan duh tan kan tihsak thei bawk. I zinna tur ram currency exchange thlengin kan ruahman sak thei nghal che. I mamawh ang zela pui tur che in min lo pan ve rawh le. CMS Holidays, Mission Veng Sikulpuikawn, Phone number, 943635 3101, 879463 1467. Aw tuna kan thlir mek hi Korin khua khawchhak lama an lawng chawlhna hmun pakhat a ni a. Helai hmun hi tirhkoh pawl an Athens atanga Korin khua a panna lawng chawlhna an thlenna hmun kha a ni a, hei hi khaw hlui tihna a nih chu. Helai hmun hi Bible ah khan a hming kan hmu a Kenkreih tih a ni a. Helai hmunah hian tirhkoh pawl khan rawng te lo bawlin Tiang chuan helai hmun hi a thlen nan a lo hmang lawng chawlhna hmun tihna a nih chu. Chuan helai hmunah hian Priscilla leh Aquila te pawh khan lo dawng sawngin Korinth khuaah hian ah kum khat leh chanve zet a cham a. Kan hriat angin tirhkoh Paula kha mahni inchawm chunga rawngbawl a nih avangin rim takin hna te thawk a helai hmunah pawh hian Kum khat leh chanve vel zet a cham a, Juda ho te tin Kristian la ni lo te pawh kawmin thahnem ngai takin rim taka thawk chungin helai hmunah hian rawng a bawl a ni. Chung chu tirhkoh pawl a sul hnu chu tuna kan thlir mek a lo khawsak tawhna thin a lo Athens khawpui atanga lawnga a kal a, a chawlhna hmun kha tuna kan thlir mek hi a ni a, Kenkre khua Korinth chhak lampanga an lawng chawlhna hmun a ni e. And in Philippi they met a woman named Lydia as they were preaching about the gospel. Now Lydia became the first um, Christian in European territories. And her house became the first core of the church. And you know knows what happened in Philippi? He was in jail. Exactly. Yeah. That's where they jailed him. Yeah. That's where the joy With ended. yeah, with With Silas. Silas, no? With Silas, yes. But that's where the miracle happened too. A big earthquake cracked the walls of the prison and the gates opened wide. Yeah. Now the guard was about to end his life, but Paul stopped him, saying, You don't need to harm yourself, everyone is here. Why, why? Hei lai kan tuna kan hmuh mek hi Kenkre lawng chawlhna natural a ni a, hei hi ah mihring siam chawp ni lovin awm ve dan reng a ni. Helai hmun hi tirhkoh pawl a, ah helai AD sawmnga bawr vela Korin khua tlawh a eh a chawlhna hmun a lawng an thlenna hmun kha an port an lawng chawlhna hmun a nih chu. Helai ah kan hmuh thlalak kan hmuh hi ah mihring siam ni lovin eh a awm sa. Leilung inna ken nih chu Kenkriai khua a ni hei hi Korin khawchhak lama lawng chawlhna hmun a ni Kenkriai hi hei tuipui thlir ang aw. Tuipui saw lampangah sawn Athens khawpui kha a awm a Athens khawpui atangin Lawngin helai hmunah hian tirhkoh pawl a kha thleng a, chuan helai hmunah hian rawng a bawl a, rawng a bawl mai piah lamah kohhran te dinin ringtute tih chak hna a thawk a, chumi piah lamah chuan mahni inchawm chungin rawngbawl hna kha a thawk a, kum khat leh chanve zet Korin khuaah hian a cheng zui a nih kha. Aw hei agency kan thlir mek a helai hi kan sawi tawh ang khan Kenkre khua lawng chawlhna hmun a ni a hei tunah chuan ah pawla sul hnu lo awm tawhna hmun te a nih piah lamah tourist tan hei tihhlimna hmun tui chenna area te swimming area te an siam a hei agency kha a ni a a mawi ah. Khawp mai saw saw lampangah te pawh sawn chaw tourist an tam khawp mai hei hi AD sawmnga hma lamah pawh khan helai hmunah hian lawng chawlhna changtlung tak leh sumdawnna hmun a lo awm tawh a tirhkoh pawl a kha helai hmunah hian lawngin Athens atangin thlengin chutianga helaia cham zui ta he khua rawngbawla cham zui ta kohhran te din a tin kohhran a din bakah lehkha thawn rin lehkha thawn tum hnih zet a thawnna he khua kha a ni a. Helai area velah hian hei tourist an tam a tui chenna area te pawh lah hian an siam a ni. Tunah hian chhip turin kan pan mek a tunah hian tirhkoh tirhkoh pawl a kawng kan kal mek a ni kan tlan mek a. Helai hmun hi Saint Saint Paul's Road chu a ni e saw heng khua hmanlai Korin khua chu lo lang tan e. Awle tunah hian hei Korin khua tirhkoh Paula te hun laia Korin khua kha kan fang dawn a la hian entry ticket hi euro 15 India pawisa chuan cheng sangkhat zanga a ni a hei hi Ancient Korin Archaeological Site and Museum tih a ni hei kan fang kual vel dawn a ni tah hian hei ticket kan lang a chhungte kan fang dawn a ni hmanlai tirhkoh Paula hun laia an chet vel dan te. He an hnu hma te ka rawn ti lang dawn a ni chuvangin kan video hi a bul atanga tawp thlengin min lo thlir sak dawn nia Korin lehkha thawn Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn tia Bible a kan chhiar thin kha tuna kan thlir mek hi a ni a video i lo en chhunzawm zel anga Korin hmanlai Korin khaw. Awm dan dinhmun te i hmu thei dawn a ni. Saw saw lai saw Korin Canal an tih mai Korin tuipui dum kuk bawk a ni. Chumi tuipui kam a awm Korin khua sumdawnna khawpui chu tunah hian kan thlir dawn a kan tlawh kual dawn a ni. Aw tunah hian Korin khua kan awm mek a hei hmanlai Korin khua kha a ni saw lai mi saw Temple of Apollo a ni a an pathian chi hrang hrang ah finna leh thiamna te ah kawng tinreng an pathian Apollo a puala an sak a ni a hei hi Tirhkoh Paula khan AD sawmnga bawr khan helai hmun hi a tlawh a helai hmunah hian kum khat leh san ve zet a awm a Priscilla Priscilla leh Priscilli leh Aquila te pawh kha helai hmunah hian Rom sorkar tih duh dana Lakata kha himna zawngin helai hmunah hian an tlan bo va tichuan Tirhkoh Paula khan helai hmunah hian a chenchilh nghe nghe a ni. Tirhkoh Paula khan heng lai hmunah hian Kristian te ko khawmin Kristian la ni lo te hnenah pawh Pathian thu te hrilhin hun a hmang thin a. Khulai khuan an dawr awmna hmun te pawh a awm a, an dawr hmunah khan puanin te zuarin rawngbawl pahin hna rim takin a thawk thin a ni. Heng building tam tak hi lirnghing avang te chhan dang tam tak avangin tih chhiat a ni tawh a chuan hmanlai Korin khua hi khaw nuam tak mai lawng chawlhna hmun a awm kam awm a nih vangin a chhe rem rum tawh a lawng chawlhna kam awm a ni a khaw nuam sa tak mai a ni a amaherawhchu hei tunah chuan. He lirnghing avang te chhan dang tam tak avangin a building original hi hmuh tur a awm tawh meuh lo va, hei a chhe nual tawh a ni. Hei hi Korin khua a ni e. Aw helai hmun hi Roman hun lai chuan helai hmun hi rorelna hmun a ni a, tun hma chuan amaherawhchu Tirhkoh Paula khan Korin khua Rawngbawlna a neih lai khan AD 50 bawr vel khan helai hmunah hian tlai tin Pathian thu zan tin Pathian thu a sawi thin a ni. Khulai thlang deuh hlekah khuan an bazar area a awm a, chulai hmunah chuan puan in te zuarin nitin rim takin mahni inchawm chungin Tirhkoh Pawla khan Korin khuaah hian hun a hmang a. Kum khat leh chanve zet he khuaah hian a cham a. Ringtute ti chak a, Kristian la ni lo te Kristian a siam tumin theih tawp a chhuah a. He lai hmunah hian zan tin Pathian thu a puang chhuak thin hei hi Bema a ni a. Tikhi lampang khi tlang sang kawlh rel rul te pawh a awm a, khing te pawh khi ram hmel hmang han en hi chuan Israel ram te nen pawh inang lek lek mai. Greece ram hi Israel ram te nen pawh ram leilung leh a pian hmang hi a inang lek lek a ni. Hnai deuh hlekah helaia tirhkoh pawl an thahnem ngai taka thu a lo sawi thinna AD 50 chhova thu a lo sawi thinna hmun Bema ka rawn ti lang a ni. Helai Korin khuaah hian tirhkoh pawla khan rim takin rawng a lo bawl thin a ni. Hei khaw hlui chim tawh te a ni a, khu lampangah khuan an sumdawnna hmun te ah mimal chenna in te a ni a, amaherawh chu hei lirnghing avang leh thil dang dang avang te pawh a ni ang he khua hi a chhe nasa tawh hle a ni khi lai khi Apollo temple a awm a Apollo temple hi BC 500 leh tih vela an neih tawh kha a ni a temple chhe tawh a ni a khi a ban te la ding a an Pathian engkim ti thei a an rin tiang Pathian puala an siam temple chu a ni a hei an khawhlui Korin khawhlui a ni e vawiinah hian tlawhtu kan awm ve nual a hei hmun hrang hrangah tourist ten hun kan hmang a thla te kan han la kual vel a ni aw tunah hian Bema chhip ah kan awm mek a helai hmun hi kan sawi tawh ang khan tirhkoh pawl an thahnem ngai tak a Korin khua ah khawvel thil a tla nasa tak mai sumdawhna leh nawmchenna a tla nasa tak mai Korin khua mipuite hnena Pathian thu a puan chhuah thinna hmun a ni a helai. Chhipah hian dingin a thlang lampanga mipui Lo awm te, mipui awm te Pathian thu hrilhin zan tin rim takin chhun lamah hna thawk a, zan lamah Pathian thu puang chhuakin helai Bema chhip tuna kan awmnaah hian awmin thlang lampang helai thlang lampanga mipui Korin khua Pathian thu ngaihsak reng reng lo te kha thahnem ngai takin helai hmunah hian rawngbawlh hna thawk thin ni khi lai chhipah khian Apollo Temple Greek ho Pathian Temple ropui tak mai ding luah bawk a chumi bulah chuan huaisen takin tirhkoh Paula khan helai chhipah hian dingin Pathian thu a lo puang chhuak thin a ni. AD 50 chhovah khan Tirhkoh Paul chuan rim takin chanchin tha thahnem ngai takin helai hmunah hian puan darh hna a lo thawk tawh thin a ni. Aw tuna kan thlir mek hi Korin khua an sumdawnna hmun an dawrpui a nih chu. Helai hi a chhawnga sak a nia hnuai lam hi dawr a nia chung lamah hian an riak thin e han ti a. Tirhkoh Paula pawh kha puan inzuarin heng lai Korin kawtthlerah hian Korin khawpui kawtthlerah hian thahnem ngai takin chhun lamah hna thawk a, zan lamah Pathian thu a puang chhuak thin a, a rawngbawlna avangin Kristian tam tak Korin khuaah hian awm a, lehkha thawn pawh tum hnih zet a thawn hial a ni. Chutiang khawpa tirhkoh Paulan a ngaih pawimawh khua khawchhe tawh, khaw ram tawh Korin khuaah tunah hian kan awm mek a, tuna kan thlir mek hi kan sawi tawh ang khan an sumdawnna hmunpui henglai hi a ni a. Hei tunlai bawr vel hi an sumdawnna hmunpui tirhkoh pawl a hun laia Korin khua an sumdawnna hmunpui an kawt thler vel ni tirhkoh pawl a kha heng lai velah hian thahnem ngai takin a ei tur a thawh chhuah ngai bawk si Pathian thu puan chhuah ngai bawk siin heng lai velah hian a lo vei fo tawhin a rinawm a ni. A khawi lai tak hi nge tirhkoh pawla puan in a zawrhna thin chu hriat ni tawh lo mahse la heng lai hmun hi an sumdawnna hmun an dawrpui a nih vangin heng lai velah hian a lo tei kual vel fo tawhin a rinawm a Kristian hmasa te pawh heng lai hmunah hian an lo inhmu khawmin eizawn hna te an lo thawk thin a ni. Khi lai khi tlang kawlh rel rul a awm a far thing te hei ah thing mawi tak tak Korin khuaah hian a awm a ni tuna kan thlir hi chu ancient Korin hmanlai Korin khua AD 50 leh a hma lama khua kha a ni a. Tuna erawh chuan Korin khaw thar erawh chu hemi tanga game engemaw zat thei ai hniam fe zawkah hian a awm tawh a ni. Korin khua kan tlawh theih hi a man hla hle mai a, Kristian te tana hmun pawimawh Bible ah pawh Korin lehkha thawn tum hnih zet ringtute helai hmuna ringtu te Tirhkoh Paula'n a vei em avanga an kohhran buai nuaih nuaih kara a vei em avanga thahnem ngai taka a fuihna thu Tirhkoh Paula'n a thawnna khua kha tuna kan thlir mek hi a ni. Korin khua kan fang zo tak e khi lampang hi Korin khua kha a ni a, hei helai bur bawr velah hian restaurant te souvenir shop te ah car parking te a awm a hei lai kawtthler te hi a va mawi em em ve hei tih thaw heuh heuh a boruak a dai nuam khawp mai hei he lampang te hian en teh ang. Korin khua kawtthler hmanlai Korin khua atanga chhuakin hei a bul vel restaurant te kawtthler te kan han thlir kual vel a ni hei a hmun hma hi nuam hle mai tourist tam takin vawiin hian an tlawh a ni he lampang hi car parking engmaw zat hmun zau nuam tak mai a awm hei nu ho pawhin thil an lei laih laih mai. Korin khua tunlai ah Korin khua ina an biakin helai tual chhung kohhrana biakin an hman a nei a kan hriat angin tirhkoh pawla khan Korin khua hi a ngaina khawp mai a chuvang chuan amah hriat reng nan ah te pawh a ni ang chu tiang chuan helai hmunah hian ah an tual chhung kohhran hmingah Saint Paul Church an vuah a biakin mawi tak mai hei fel fai tak mai a ni Pathian nitin inkhawm helai hmunah hian an kalpui thin a ni kan han tlawh lawk a ni hei compound te hi mawi em em mai khu lampang khuan tuipui Korin Gulf kha a awm bawk a khi lai chhak lamah khian ah mosaic hmanga siam pawl a hun hman dan hun rawng a bawl dan te hei a hmasa berah hian pawl a pian thar dan Lal Isua hnena inlar a engin a chhun thu a chumi hnuah chuan hei rawngbawlin hun a hmang zui a Korin khuaah Bema ah dingin thu te sawi a tiang chuan a hun hman dan lah hian tarlan a ni hei hi Korin khuaa biakin a ni. Tin hei laia hei hei hi lai en mai chuan painting a ang a amaherawhchu painting a ni lova mosaic kan tih lung chi hrang hrang ah rem khawm lung rawng chi hrang hrang rem khawm a ni hei a pawn dan pawh a inang lova heng te hi lung chi hrang hrang a ni hei. Awle thirtute chibai ule tunah hian Greece khawpui Athens ah kan awm mek a hei an kawn lun lai tak a ni a mipui che vel kan thlir kual zawk dawn a ni helai thlang lawkah hian kan hotel a awm a. Kan hotel bul velah street tour walking tour kan han nei lawk dawn a ni hei hi Athens khawpui a ni a lirthei kal vel pawhin tam ve viau a amaherawhchu lai hi tourist area a nih chiah loh avangin mipui tam tak chu an awm lem lo va. Hotel leh restaurant vel awmna hmunpui a business center a ni thung a hi Athens khawpui a ni tunah hian Greece ah chuan tlai dar riat a ri tep a amaherawhchu hei ni la sang viau a ni zan dar kua tlai dar kua velah ni tla dawn a ni kawngpui lirthei kal vel a ni kawl kual vel zet a ni kawngpui pawh phei thui khawp mai a lirthei pawn tlan chak khawp mai greece ho te hi. An fel khawp mai a ah an chapo lova ah an tourist te an zah thiam em em a tumah hi en hran an nei lova hawihhawm takin mitin mai hi ang khat vekin an dawng sawng a eh keini Asian ho te pawh mi en hranna ang te khan nei lo hrim hrim a ni Europe ram ho zingah hian European countries ho zingah hian Greece ho te hi a fel ber. Te zinga mi an ni awm e tih tur an ni. Greece rama zin hi a man hla khawp mai a tourist destination an nei tha island mawi tak tak te an ramah hian hmuh tur a tam khawp mai a Greece la kal loh tan chuan C_M_S holidays pawhin booking engkim kan tih sak vek thei chauh a ni Greece ram ah hian. Santorini te ah Kristian hmun pawimawh ah Thessalonica te Philippi te Corinth khua te leh hmun dang dang a awm a ni chuvang chuan Greece ramah hian ah holiday hmang tur te pilgrimage tour nei tur pawhin Greece ram hi zin hman hla tak a ni. Lai bawr vela mipui che vel hi thlir leh ang aw khilai khian discount market a awm a khilai khi super market a ni a eitur chi hrang hrang an zawrhna hmun a ni Athens khawpuiah hun kan hmang mek a lirthei kal vel te mipui che vel te kan han thlir a ni hei dar riat chuang a ri tawh a amaherawhchu khua hi la eng viau a ni Europe lamah chuan mi hi. A tla har viau zel mai a nipui lai hi chuan tin tun hi an nipui lai tak a ni a eh Athens khawpuiah pawh nimin leh vawiin lamah a temperature hi 35 36 37 thleng a kai chho va chhun ni sat vang lai chuan khua pawh a sa ve val val khawp mai a amaherawhchu kan ram nen a danglamna chu humidity hi sang lem lo thung a humidity san loh avangin lum uap sup ang kha a awm ve lo thung a sa vawl vawl a thlan han tlak bawrh bawrh te kha a awm vak lo thung a ni. Kawngpui pawh hi hei a phei thui khawp mai saw lai sa thlir ang aw tunlai hian hnam hrang hrang sumdawng te ah helai tun mai pawh khan Bangladesh lampang mi ka dawr a hei an dawr a lo nei a tiang chuan khawchhak lampang te pawh Athens khawpuiah hian sumdawngin an lo awm a ni hei. Athens khawpuiah hian graffiti kan hmu tam khawp mai a hei an bang te hi inziak rang nasa ve a ni tunah hian kan hotel bulah hian kan han tei kual vel a ah mihring kal vel te lirthei che vel te kan han thlir kual zuai zuai a ni Greece lama kan hun hnuhnung kan hmang tawh a Santorini ah te. Thessalonica ah te leh Athens khawpui ah te riakin tiang chuan tour kan nei a hei zan in zan dar thum hian airport panin kan kal ang a tiang chuan India kan pan tawh dawn a ni Greece rama tour neih hi a man hla khawp mai a a mi chenga te an fel a an hawihhawm em em a an driver te hi guide an ni nghal thei a ni tour guide hna an thawk nghal thei nih chu. Kan ramah pawh kan lirthei khalh tu te hi ahh driver ringawt ni lovin tour guide hna pawh an thawk nghal thei tihna a nih chu chutiang chuan ehh Greece leh ram dang dangah pawh hian driver hian guide hna te thawkin ehh hun Mikhual te an hruai kual a tikhan tourist te tan pawh a senso a tlem piah lamah a senso a tlem piah lamah a awlsam bawk a chuan mahni khan engkim khan buaipui thei vek a ni. He lampang hi street dang kan thleng thla leh a. Aw helai hmunah hian lirthei che vel kan han thlir leh dawn a ni Athens khawpui a ni a a henglai hi chu mipui tam lutuk lohna lai deuh a ni a erawh chu sumdawnna hmunpui a ni a hotel leh restaurant tam tak a awm a helai inchei balcony pawh a awm ve tlat mai. Aw hei lo lut rawh tia hei saman met vel mek a nih hi hei he uluk hlauh hlauh khawp mai aw he an room chhung pawh fel fai khawp mai an uluk hle mai Where are you from? Egypt. Egypt. Oh great. I have been there in Egypt many times. Aw he hei an sam mehna chhungah lut rawh lut rawh ka vlog lai khan hmu a lo lut rawh lo lut rawh hei ah kan dawr te hi rawn ti kual vel rawh an ti a anmahni hi Egypt atanga lo kal an ni a ah helai hmunah hian sumdawn nan lo ran a thla khan an la vel lawk a nih hi hei he an dawr pawh hi changkang khawp mai. Athens khawpui kan fang an khawlai kan fang kual zel a Thessaloniki Thessalonica khuah kha chuan ah in tin deuh thaw hotel tin deuh thaw khan balcony an nei a amaherawh chu lai chuan ah khawpuiah chuan balcony neih kha a lo hau tak deuh pawh a ni maithei an uar vak lo lai chuan a awm a hmun tam zawkah hi chuan balcony awm lo a ni ah balcony neih hi Europe ram dangah pawh an ti hlei thei lo a ni a chhan chu hmun kha a uih awm em em mai a eh chuvang chuan balcony hi an nei hlei thei lo a ni helai ah Athens khawpuiah pawh hian hotel leh building ah hian ah bathlar awm kan tih ang chi balcony kha an nei thei meuh lo a ni. Helaiah chuan awm ve zeuh zeuh a hei mipui che vel a nia hei kan hotel bul mai a ni a eh kawn lun lai tak a ni a. Ah building te mipui che che vel te kan channel thlir tute tana thlir theih turin kan han ti lang zuai zuai a ni e hei kawng pawh mam tha a fai tha a chawp lutuk khan hmuh tur kha awm lem lo va ni.